le với na chuan saffron cultivation na chip cheering kan zir do na saffron hi amana to me maya kezi khathi cheng noi nga vel ni chu wang chuan request ron luta kan soi do na chumi nuwa video te po kan en howanga uncultivate lai tak tak te po kan en do ni chumi tan chuan doin po cha ta ila hei saffron par thala kan ni hei mausin muchun hetlai sen lai te hi kan harvest tur chu ta pang par moi de kumai ni ya Kashmir alo chuna tro thei lowa chu wang chuan Kashmir Kerawa region lowa mun tang kan tro tir ve don chuan controlled environment pona ni loin in chunga AC te ne na heater te ne na trangkopa kan tro tir ve ngai don ni lo zirang ama sa chan news kan share photanga saffron chu chang kan ria thiam theina nei de hindu nia Sesadri Sivakumar civil engineer hi agriculture lama ron luta chuan aeroponics technology kan tia hei hi thlai chin dan leitel lowin mo boruak a azung khada pin leitel mi alowa chu tianga chin chu nia chu wang chuan hepa hian chu tiang chun a chinga ei apoi mo lai hi kan englo kan highlight zela tui angai lo ani a chin dan a hian chuan leipo ngai lo tuipo ngai lo ni chuan tikhan zira kan englo khan he athil zir saffron chin dan a zir thiam atang leitel lo a chin atang khan saffron farm na kha in chunga asiam ani chu wang chuan in chunga tikha than na chan chu thlasika po du chuan heatering kan tilum theya room cooler in kan ti vote thei boka AC de mun kan ti vote theya chu wang chuan tha mai ni anti khun lai bakin saffron kha in chunga kan chin chuan kan ti thei don ta tina ni chu chuan news kan share zel ta nga saffron chungchang kan hria ta poi mo da hindu news thawala nia saffron demand hi at kumtin ni na pung chho tu mai ni a chan chu chomhe atante damdoi atante ayurvedic damdoi atante le mei chhewin an mayan hoi chi ti big me o mi papu an hoi thonga cosmetic atante an mang na se mai ni chuan India in saffron ama mo hi kum khata ama mo hi ton za somnga ania ama ro chu hetiang za ti kan thar reng lo ni ton nga tanga ton sarivel chau kan phat thara chu po chu na china ka soi Jammu and Kashmir region or Kerawa region chi ken kan thar theya chuan India hian atlang puin kan mamo za zela somsari tanga somria thi Iran na tangin ala lut thina ni chu wang chuan Mr. Sivakumar kan tia tira vai pa khapa hlok mai ni chu tiang chuan hlok deuin he saffron ni kan ching ve thei tina ni chuan demand le supply gap om kan ti chu ha an ma mo kha tam maya ma se a supply kha tlem mai sia chu wang chuan nge saffron kha a chin chi tamai ta ni nge mi zong ina thei apia gina han chin chi mai ani mela chan chu hetla hian ka India ina ma mo za atanga somsari le somriat kha mundanga mi ala lut mi awani chuan aman po hi khatianga demand sang mamon sang ni wang khan to me tin thlai chin har satak India rama po Kashmir a chau thei kan ti ani wang khan pona chuan Kashmir a chau thei chu wang chuan nge alo hlok te mai ni chin thei na kha tam lo kan ching ve du ani don chuan in chunga AC le heater chunga kan chin alo ngai don ta ni chuan aman hi cheng noi ni atanga chuan noi nga thleng ani kilogram khata kg khata chuan a chin dan kan en chawang introduction a chuan saffron hi red gold lunglusen mi thami ti hialian loco thina khovela hemi chome tirim tui chi ang he ai engte so thingte nge spices marcha te khati ang chi hrim ha chan aman hi atolor mai ne a chan chu tha a he maya chuan mun du na hmuna a chin thei lo tlat kan ti kha
chuan tuna atharam te chu Iran le chuna India na import na te Spain te le India te chu hi lo ni ta ni chu wang chuan khang huna khan India po Jammu and Kashmir kan om ve mio lo wang khan controlled environment cha kan chi na lo ngai ta ni chu chu po na ni lo nin chunga ni ramsau takha alo ngai to lowa in chunga ni to don chuan in chunga khan uluk taka kan encol theina temperature po kan control theina vek kha lo ni to zok don ni chuan khami an khan kan zero chho zel don ni hei hetlai kan muang hian hei feidum ka ko ti ri saffron par an lak ber thina ni ta a chuan hei hi saffron par ni moi em maya hei hi an lak ka chu lo ni ta ni hei saffron kan ti tak chu lo ni ta chuan hetlai hian an lak to sa kha lo ni ta ni heng te a par tang hen collect tur ani wang khan aman kha tam lo thei ta lo ni chuan saffron chu nge kan ti chu saffron kan lak ber chu a stigma he kan ti hetlaya a par lai a sen ka ron ko tir ni ta ni hei hi a mei che chi ni ta ni he stigma hian khwai te le ran nungina mi pachi polen kan ti kha atlalu tha atla a hetlai tiu pa hian omatla hian tiu po mani chumi ya chuan atlalu thla a nu le a pachi kha in pol ve thina ni maro chu saffron a kan lak ber chuan hemi anu chi bom ti mengo stamen hi kan lak tur lo ni ta ni chuan a scientific name chu Crocus sativus kan tia chuan September October vela hian a par ber thina sap ho in fall an ti mo antam te pon tiang chu tiang chi chu lo ni ta ama hrim mai chu kum tluan in a chin ve theya ma se a par hun bi ka kha khatlaya September October kan ti vel chu ni ta ni a par a hian par khata hian hetiang ang chi anu chi a stigma kan ti hetlai mi ang chi kha kan hral tur ber saffron kan ti kha pathum che a omani timai ang atlang puin om thina chu wang chuan kezi khat nuai ngaman amo nuai ni tanga nuai ngaman kan hral don ni chuan hetiang saffron par hi nuai khat si nga vel kan nei alo ngai ta ni chu wang chuan ange nei nga kha hara ange a rare ma chuan ange labor required kha tam mai ni asan chu kan harvest huna po kuta harvest vek tur heng asente te hi force ba phoi vek tur da ni all sam lo maya chu wang chuan ni mana to thil wang reng chu mana to thina ni chu ke zi khata noi ni tanga noi nga ta chuan noi thung kan ti average well kan la ni chuan saffron chu korm atanga chi na lo ni ta ni korm kan ti reng chu he noi mi hi ani la hetlai mi hi tunaka mouse ka da na mek hi saffron korm chu lo ni ta ni abal te po kan tiang chu chuan hetlai mi hi alai mi hi purun ani le ta ni chuan hetlai mi hi purun var ani le ta hi purun sen ani alan no de le ka la vara heng ang che hi ni me saffron korm kan ti abal pa kan ti po chi purun te nen hian heti ang hian ani dan hin ang vekan he kan en chuan hetla hian chi sang om hi he korm atang hian aron chuak nga he hetla ya tang aron chuak ke aron purun po a purun kan da chuan aron cho aron dok ang hian aron dok anga khami te kha aron par do na ni chuan kha par kha saffron threads nge threads kan ti chuan khola ang deuh chi mo saffron ina a produce china anu chi bom kan ti kha khami takaka hei hian aron a korm hian aron produce thin aron thar chuak thin ta ni chuan in chunga saffron kan lo chin don chuan kan ma mo ma sa ber chu a chi ani ta ni chuan heng a korm hi a par lo chhuat tu ani wang khan a chi ani ngal ta ni heng ho hi chuan a chi tha a korm tha hrisel le quality tha kha kan du ta ni chu khoya nge kan le yang ti kha zona lo ni phot ta ni khoya nge kan le theina tur chu saffron lo ching mek tu na hian internet vela te han enula Bangalore te kha tiang china newsa engineer ina entinge indoor farming atiang chi khan kha tiang ti te ne na khan supplier rin tlak te ne na khan kan le turania alian thaturania korm kha a resell turania chuan nat na ei tur ni lo a korm lian bi ka hi a that na chu
korm lian hian akum khatna hian para chua big deuh nge korm te hi chu par han chua lo chang om thina wang khan chu wang chuan korm lian hi kan thlang nge tur ani a chilian te pot meng o a chilian chuan saffron chu antika nge phun tur cultivate tur na chin akhan nge tui le leitel lo in an cultivate kan ti ta ni ma se ke ni chuan leitel lang deuh khan kan ti ri do ni chan chu advance tu kan zir tu ka chu kan boi theya nakina video kan en le tho do ni saffron korm ta hi atlang puin ni pui top lama te chuan nge hey anti kan tiang Christmas male fur in car bo ruak nuam ko himo suppose and fall and tika tika antam ang tika kati ang chia khan an phun tlang pui thin ani chuan a growing environment chu enting e kan tiang kan lo ti ta poimo em chu room temperature vel kha ka kan control anga adu dan ang tapin adu dan ang takin kan da thei turani ama sa chuan lei saffron kan china tur kha tu yetling thei turani lo hei balu ang deuh hian tui po leila a put ral deuh sung sung turani ale po kha athol turani a lomi kan ti chu sand silt le clay in pol tha lei tha ti na ni mai khati ang chi khan boruak lu that tak boruak kal kwal vel thei turin a korma po khan zung ron chu te khan boruak ma mol ve wang hian a le kha erase na chaturni boruak lu chaturani chuan drainage hei tuitlin thei vai chuan khami a korma kha achi kha alo troi mai do ni chu wang chuan le tling thei tuitling thei turani lo chuan pot te mo tray kan ti pot se mo tray kan ti don ni chuan pot le tray noya khan tui luan chona tur tuitlin pur lo na tur drainage hole kan siam nge ngai ni chuan hei na china ka entry rang chu khan purun var te alu te po niang chu chuan tuna saffron nge te po akorm chua chi azung chua chi bo bul blok lo chi ni wang khan ale kha thu ve deuh tur ta ni khami inform na tur kha a nge yanga ya chu wang chuan lei thu ve deuh le ka lei pon lang lo tu ka ti lo tur ni lei thu ve deuh le ka lei thamuna mo tuitlin thei lo na muna bo ruak lu that thei na muna kha a lei ma mo chu adi ta ni chuan a bo ruak ma mo dan le bo ruak nong nge bo ruak ro lama mo dan kan zir le don ni saffron hian a tlang puin 10 to 21 degrees centigrade ama mo tlan mai ni hei hi aizola te lo ti down ni lang chuan alum lu tuka champhai vela chuan ti chi via wanga bo ruak hei vo deu sur chu wang chuan aizola te kan ti do ni chuan na china kan soyang khan AC kha nge ngai don ta ni chuan humidity hi aniam tur ania humidity a san vai chuan muar nat na kan ti hrang khami troi nat na te khan aron hei don ni chuan light requirement enga ma moda ni angai le he poimo ema nakina tun video kan soi zo man lo ni pekin video le a ching tak takina an chin lai kan react don ni saffron hian darni khata dar kar ruktal enga ma mo chu wang chuan in chunga kan ching don ni chuan light thatakin enge light eng thatak kan petur ni tube light ang chi te mo chuan du tu sama chuan saffron kan chin na khami tray ya te lo ching don taila khami a chuar atanga fit khat vela khan tube light emo eng kha ngal tur ni du tu sama chuan tube light ni ta chuan tube light chu ni khat chungin an growing season an than chho lai phei chuan ni khata dar kar som atanga som pati lai ti en tur ni ta ni chu bang chuan saffron kha aman na to rualin en kol kha lem chuna haw tak ve ti ka kan thik thei ngal meang chuan akor ma kha he thla karon ti lang le entinge kan chin don le ya chuan le tha kan nei to kan soi zo to ta chu entinge kan chin don le kan han chin khan in chi thuma tanga in chili kha a in kara akor pani in kara khan kan da nge turania chumi kan da lo chuan a in deep ve theya par thata kha kan nei thei don lo ta ni chuan a thu zong po in chi ni tanga in chi thum vel turai ta ni chuan tui pek dan tur kan chin zo hlim vela han tui kha kan ti hu anga tui kan pe don ani tui ro atling thei tur ani lo
tui a tlin vai chuan a eng lo don kan ti to kha nge a troi don chuan tui kha tian a lei kan han khoya a lo ro vio kan tui kan pe chawang tui pek nem lu tu ka ngai lo ni chuan en tinge kan en kol chhun zomang a than chho lai chuan a lo than chho lai khan tui le eng kha ma mo na nem em a tui pek nem lu tu ke ro chu a troi thei kan ti fertilizer angai lem lo mo en tirnan bong ek lei thai mo na china lei tham mun ti kan soi to bong ek lei tha mo chang pat ek lei tha om chuan a lo tok mai ta ni a ti ra than chho lain chuan nat na pakhat thi nei ve thina in chunga kan ti do na wang khan nat na hi lo om lu tuk lo ron e che tu ran nu ten om lu tuk lo theya spider and mites kan ti he tlaya alem ka ti lan te hi a om ve thina ni hei hi neem oil azadiractin indica azadiracta indica kan tia azadiractin hi man mai turai ta ni dor agriculture dor a chuan nei vekang neem oil chuan kan ka panga che lo zia om mai do ni chuan entinge kan harvest sang athar kan tharang ti chu october le november tha vela enge alo apar kha alo in open apar kha aron vul to ta chuan khatni na china par kha kan la mitla thenga khami kha zing lama hena fresh bera chu wang chuan zing lama harvest turani forset bin apar het lai center te kan ti a che ta kha kan va pot zeu zeu ang par khata pathum vela oma par noi kha singa vel kan pot zeu zeu do ni chu ke ji khat kan du chuan en ti ka nge kan harvest ang zinga ani turani zing lama choma lama mo chuan kan harvest a hei bottle thiam nim taka hian da turin ta di chuan entinge kan harvest to sa chu kan dang kan preserve ang kan phoro turani ta a thil fai taka kan dang a chuan ni a kan phoro hian a tuina te a rim le a rong a te kha a vong tharei bi kani paper towel a hei entinge dry paper towel kan ti chu napkin te ang chi hin me mo nge toilet paper kan tiang chi ate hian da turin ta ni chuan tikhan ndia kan han eng lawanga kan han tho don ni ani lo pagin food dehydrator khol mang ang chi ni chuan ka tiang chi han kan lo ti thei bok ani chuan kan darosa to chu airtight boru lu le chok thei lo boma glass box a ge kata han kan da anga nisa kan chun tir lo nga lum lu tuk le boruak nong lu tuka da lo turani saffron hi wine ang dewa ne khatia kan da that rei po le aman kha to em mai ni wine te po nge entinge kan tiang a rei tel khan alo powerful tel kan tiang chi khan alo thatel tel kan tiang chi khan saffron po chu tiang che chu ni tikhan zona te om chuan comment lama lo omula lo zot zel ula kan soi zel don ni chuan a conclusion a chuan saffron kan chin don chuan a challenging em maya harsan na tam takha to tur oma amaro chu ati dan thataka kan thria ta kan eng lo chuan that dewin kan ching ve theya nge ezon nan bo kan mang theini tikha chiang reng hemi video zo mo tuna chun zom ngal tur hian a sei lu tu don lo chuan an ching lai nge video kan react don ni kalome